Mabiaka thawnthu dahkhawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Tian hrang thlan bung sawmkua leh pathumna ziaktu Machhuana Hrahsel. Pasalṭha hniar thul leh Ṭialsui inbei chu an innawr rei tulh tulh a, Ṭialsui chuan a khan lo lam ta hret hret mai. An chet velna chu a lo nal ve bawk nen. Chutah le, Ṭialsui han thal tawp chu hniar thul chuan lei chilh rawt khawp a sah zui sawk a tum lai chuan Ṭialsui chu lo tawlh puatin chumi pah chuan a kut lehlam chuan lei chu han ṭhamin Hniarthul rawn kun lai tak hmaiah chuan a han vawm thawt mai a. Lei lah a lo diak ve bawk nen. Hniarthul hmaiah chuan a bet thlawrh mai. Chutia hniarthul a buai lai tak chuan Tialsui chuan hniarthul pumah chuan a chem hmawr lam lut thawih khawp chuan a han sawh zui zet mai zawk. Hniarthul pawh chu kun ngawiin, Thianpa, kei ai chuan i fing ta deuh zawk a ni maw? Theihna zawng i nei tlem zawk e, han tiin Tialsui rawn ding chhuak chuan a thianpa lu per nawlh chuan a han sat zui sawk mai a. Hniarthul taksa leh lu chu hrang ngawlin a taksa pawh chu hma lamah chuan a tlu bawk khup thlawrh mai a. Phu uih uihin a zal zui ta nghal a. Chutah Tialsui chuan a chipui pawi tlangval te chu han enkualin Nangni ka chipui val teh u. Vawiin atang chuan heng kan huat em em chi te lam hi ka tang dawn ta e. A duh apiang chu khaw lamah kir ula. Tial sui erawh kan Lalpa lu a lak hma loh chuan a awm mai mai dawn lo tiin rawn hrilh dawn nia, a han ti zui chher chher a mai a. Chutah Thlakhura chuan, Awle, engpawh ni se a nih tur ang ang a ni zo vek ta bawk a. Tunah chuan Salho lah an tlan chhuak ta vek bawk nen. Engti kawng mahin in um phak tawh dawn chuan lo avangin nangni nen pawh buaina neih zel hi tha ka ti tawh lo va. In pasal tha erawh hniarthul nun la tu a nih tak avangin in lalpa chuan a lu la turin a pasal tha te a zawn tir ngei tawh dawn a. Nangni zawng liam ula, thil awm dan hi in lalpa hrilh ang che u. Chuti rualin kan lam hawiin hriam in lek tawh tur a ni lo. Kan lam hawia ke in pen leh rual rualin in nunna a tawp tawh ang, a han tih chuan Tialsui chuan, Ni e, kan pasal tha thu chu a tha e. Mahse tunah hian kan naute ei tur lain khaw lam an pan mek a, An rawn lang tep tawh ang. Lo nghak lawk ila a tha ange, a han tih chuan innghahna tur an sawina lamah chuan an liam zui ta nghal a. An thlen atanga rei lo teah an naute pawh chu an rawn lang ve mai bawk a. Engkim an han sawi hnu chuan Runzawl valte chu rilru helhkam nei tun chungin khaw lam pan chuan an kir leh ta a. An pasal tha Tialsui bula awm zui duh kha an awm nawk a, mahse an chhungte han awm loh san ngawt kha an hreh ve bawk si a, an buai ve hle mai kha a ni. Tialsui kawite ngat phei chuan an hotupa han liam san chu an hreh hle mai a. Tun atang chuan an inhmachhawn te pawh a tul tawh zawk dawn a ni thei a. Chutih rualin an tan tangkai takin an lo awm pawh a ni thei tho bawk a. Mahse chu zawng hunin a la rawn hrilh ang chu. Thlakhura ten an buk an han thlen chuan an fai sahawn te an han dah mai chu a hmain an lo hawn tawh bawk nen eng le khaw le hun rei fe tla chu a ni ta hrim mai. Zamliani chuan lawmthu sawi mawlh mawlhin a hnu deuh lawkah lui mawng lam atang chuan Siali te unau pawh chu an rawn thleng ve ta mai bawk a. An zinga Tialsui lo awm ve erawh an hrethiam chiah lo va. Mahse Hrangvunga chuan, Kan thian a ni tawh e, buaina min thlen lovang a lo ti thuai a. Manhlea sanghal thal sa kha an la ei mang lo bawk nen. Chumi zan an chawhan bar chu an puar hlawm kher mai. Zanriah te an bar kham chuan vaibel te zu in titi an han vawrh a. Tialsui chuan, Kan thlamuan ang ai hian a thlamuan thlak teh vak lo va nia. Kan Lalpa hi a awm mai mai dawn hauh lo va. Kan tlangval te pawh an thleng dawn hnai tawh ang, a han tih chuan. Thlakhura chuan, Chungte chu thil chiang sa alawm. Keini lam hi kan lo rilruk danah Lusei khaw lama kai kan duh tawh a. Eitur pawh hian kawng thui tak min daih tawh dawn a. Nangni han pui zui zel che u pawh hi tha ka tih laiin ka nupui fanaute an awmna tur thlen phawt loh chuan a fel bawk si lo, a han tih chuan Hrangvunga chuan, Mai mai a, pui ngai lo mihring zawng kan awm hauh lo vang. Mahse Lusei khua chu pan phawt teh u. Han intanpui em em na tur pawh a awm loh hi. Chutia Lusei khua kai in tum rau rau a nih chuan Hranglam khua pan ula, kan chenna khua a ni bawk a, in him ber ang, a han ti a. Chutah, kan Lalpa chu Lal Chawngtin khum a niin, Lal fel leh tha, Lal zaidam leh rorel thiam, hleih nei lova rorel thin, Lalna chang ngai lo Lal ve tan chauh mah ni se, Lalna kha ve eih lo. Midang tana hlauhawm ni ve lo. A nel awm luatah zah tlak loh khawp a nel awm ni hauh si lo. Tawng ve zuap zuap ti hlawhtling leh thei lo va, a tawpa thupna tur dap ve leh ang mi hi kan Lalpa chu a ni ve hauh lo va nia, a han tih chuan Thlakhura chuan, Chutiang Lal chu a lawm, ka ngaihsan zawng tak a nih chu, a lo ti sup a. Tialsui chuan, Tun atang chuan rem in tih chuan, ka hming pawh hi Tialsui ni tawh lovin Tialsuia ka ti tawh ang, a han ti chu an lo nui dar dar hlawm a. Harsatna leh manganna karah pawh nui thei mai thin te hi an awm reng a ni. Chalvunga chuan, Kan tih tum ber bung herh khaw lam kan hawi thei tawh turah ngai ila. Ni e, nangni zawng, kan khaw tual lamah liam ta mai ula. Keini pathum bakah hei, pasal tha, kawng engkima hmahruai thei kan nei dawn ta bawk a, a thlamuan thlak hle mai. A ni zarah kan dam khaw chhuak ngei turah ngai ang, a han ti a. Mahse Thlakhura chuan A thu ngai bawk. Bungherh khua zawng kai lo ula ka duh hle mai che u. Ni e, Tialsui phei chuan a hre chiang hle ang, a han tih chuan Chalvunga chuan, A tira ka sawi tawh ang khan, kan nun hian tuar dawn mah se kan kai ngei ngei a ngai a ni. Khua nun min hual him ang a, damin kan la inhmu leh em em ang, a han ti a. Siali leh Thailungi hmel no zet mai chu Mipa tana ennawn fo chak awm tak mah ni se la, chutiang lam ngaihtuah emaw, sawina hun emaw a awm lem lo bawk a. Manhleia chuan, Ni e, kan la inhmu leh ngei dawn nia, han ramvah ho te pawh a chak awm mang tak e, tia han kiai sukin a khi vur vur a. Siali hian a haw lem lovin a hre ve tlat a ni. Zan rei fe thleng chu an titi a. Mutna ni se a zau lem lo nain mut ve tho an ngai bawk nen an mu tlar dul mai a ni. Mut pah chuan Tialsuia chuan kan tlangval te khan kan Lalpa hnen an han thlen ang a, kan Lalpa zawng a thin a rim hle ngei ang. Huai ngaw kan kai ngam a ni tih an hriat chuan an rawn dap kim hle dawn a, kan fimkhur viau zawng a ngai dawn e. Khua han var sela Kan pan tur lam pan vat hi a that ka ring, a han ti a. Hrangvunga chuan, An la rawn kal ngam fo a nih leh in hlauh em em huai ramri in tihah sawn kan lo thlak vek mai a niang chu, lo ti bul hmukin muthil zai an rel zui ta a. Runzawl valten khua an han thleng zet chu Lalchiahmung leh Pasaltha Suichhum chu an thin a rim kher mai. Anmahni bakah Lal rorelpuite ngei pawh chu an thinrimin a tlai a tlai a liam nghal mai chu an duh a. Mahse Lalnu bawk a pawimawh leh ta. In ngaihtuahna te hi hmang thin ula maw? Sal khatiang khawpa in ven uluk pawh chhan chhuak thei a, pasal tha hniar thul pawh an tuk zal thei a nih chuan tam vang ngawta haw haw a bawh rual pawh an nih loh chu. Ngun thluk tak a ngaihtuah hma lak chi zawk a nih chu maw? a han tih chuan Lalchiahmung chuan, A ni awm teh tak e. Ka thinrim luatah duh aiin thu ka lo pawt chat hma deuh alawm mawle. Chu, huai ngaw ah chuan an lut a maw? Engkim chiang takin sawi fai vek rawh u, a han ti a. Tlangval rawn let leh te chuan an lal te hmuh phak lovah khan Thlakhura te lam tang viau mah se la, tunah zawng Thlakhura te lam reng an tang ngam leh tawh hauh lo. Pakhat chuan, Ni e Lalpa, mak takin kan pasal tha Thlakhura pawh a fapa nen an lo la dam reng mai a, Lusei pasal tha pathum te nen an lo ni a. Lusei te hian min tibuai zo zai ta hle mai. Kei chu Bungherh khaw lamah chin va hriat tir pawh tha ka ti mang e, a han tih chuan Lalchiah mung chu han ngawi vang vangin Bungherh khaw chhiatna lam an ngaihtuah lai mek a ni si a. Chutah, a tha dawn khawp mai ka ti. Ka pasal tha. Kan tlangval thu chu a tha mang e. Kan ruahmanna pawh a kal fuh dawn e. Kan chhiat tawhna hi a tha zawngin kan hmang hlauh thei dawn chu nia, a han ti a. Chutah tum nei ran chung chuan, Pasal tha, nangin tlangval pathum han ruat la, bungherh khaw lam pan nghal nal nal se la, pui kan ngaihthu va thlen rawh se, a han ti a. A bak engmah zawng a sawi duh eih lo. Pasal tha chuan, Ni e, ka lo ruat dawn nia. Mi 30 nen Vatianah huai ngaw lam chu kan pan ang a. Bungherh lam an rawn liam ta a nih pawhin tu emaw in min rawn hrilh mai se la, kan lo inbuatsaih theihna turin a han tih hnu chuan zan lama sawi chhunzawm atan tiin an ṭin zui ta rih a. Khua a han var chuan Runzawl pasalṭha leh Lalpa bakah an kawite chuan midang hriat hauh lovin ruahmanna an lo siam fel diam tawh tih tun an hre hauh lo. Anni chuan tuna an sal tlan chhuak te ai mahin Bungherh khaw hausakna chu an it zawk miau va. An let deuh thaw a tam zawk mah ni se la, an pasal tha te an rawn liam hunah engtin emaw tak lo tih an tum miau va. Pasal tha suichhum, engmah pawisak nei reng reng lo. Mipat hmeichhiatna lam a ni emaw, ralbawh kawngah emaw midang aia u chuak deuh hreta chet lak duh thin chuan Bungherh val te an rawn liam chuan hnam tur a tam kha an ei turah kan lo pawlh ang a, chem lek hah ngai lovin kan lo mang thak mai dawn a ni. Chumi hnuah an khaw lam panin a khau kapin kan liam ang a, palai tirin ral lu lam tur anga insawiin an hlim vang lai takin kan chet khalh ang a, engkim i duh ang chu i kutah a awm tawh ang a han ti chu. Lalsui chhum chu a lawmin, Ka pasal tha hi zawng, pasal tha danglam tak chu i ni chiang e. Nangin i duh ber hmeiah i hawn thei ang, i duh zat zat a ni mai. Pawi chanchin sawi reng reng a sawi hlawh ber tur, chhungpui nu sawm ve ve kan kawl tawh mai a niang chu mawle, han tiin zan lamah khan khi sungin thu an valh dun kha a ni a. Mahse an thu valh hi a thleng dik thei angem le? Chu zawng hunin a la hrilh ang chu. Chalvunga te pawh chuan Thlakhura te chu an han thlir liam te te a. Chutah, Huai ramri kham lam chu panin a hma an kai lohna lam atangin Runzawl khaw bih ve leh reng reng chu tha a hriain an pan ding ta nal nal kha a ni a. Tu thuan bar hun awmah chuan Huai ramri kham chu kan fel tawhin Tialsuia chuan, Nangni hi min ring chiah lovin ka hre riau mai. Min ring rawh u. Ka sawi tawh angin ka chhungte nun laksaktu an ni miau a. Chi lamah zawng ka chipui an nih ka hai lo. Mahse an lam ka tang thei mawlh tawh lo va ni. Pasal tha thlakhur a sawi erawh a dik khawp mai. Bungherh pasal tha te hi tihna mai an ni hauh lo va, kan inhlauh mai ang tih erawh ka hlau hlel lo ve. Pawi pasal tha fing leh ropui an nih inhai em lovang chu maw? a han ti a. Chalvunga chuan, E khai, hai teh suh e. Lusei chi te ai chuan nangni chi te hi in tam zawkin a fin pawh in fing hma zawk tih kan hai lo. Chutih rualin kan pi leh pu te hun lai ang reng kha a ni tawh lo tih erawh i hai bik awm lo ve. Eng pawh ni se, engmah hi sawi lawk theih a ni lo va. Sawi lawk ai chuan a thlen huna a nih dan hi a pawimawh zawk ngai e, tiin hma lam pan zai chu an rel zui ta zel a. Runzawl pasaltha Suichhum leh a naute pawhin Chhun vang lai tak chuan huai ramri kham bul chu an rawn rap ve ta chat mai. An tum dan an thlak leh avangin tlangval 50 zet an liam ta kha a ni a. Khaw lamah phei chuan ral bawh thei chu mi 20 lo liam an awm tawh kher lo vang. Chalvunga te kutah ni se mi 20 tha an chan tawh bawk nen. Pasal tha pathum an nih thin laia an thawm a nat teh lul nen. Tunah zawng pasal tha pakhat chauh an nei tawh si a. Huai ramri kham bulah chuan an ding thup mai a. Chutah pasal tha Suichhum chuan, Aw le, tunah hian huai ngaw hi kan kai nghal mai dawn rih lo va. Kan hriat theuh angin kan mi hmasa te atang khan huai ngaw hi kan tih sakhai kha a ni a. Mahse kan tih ang ngawt a lo ni lo tih erawh kan hre tawh a. Kan mi um tur te zingah Lusei pasal tha an awm thu in sawi miau mai a. Keini chi te hi kan inlungrual lova leiah Lusei ho hian min lehpel tawh tih hi ka hai lo va. An finzia pawh ka hria. Chuvangin kan tana pawi turin thang an lo kam nual lovang tih pawh a sawi thei lo. Aw le, chhak lam ram in han en chuan hnam tur tam zia in hai awm lo ve. Khawthim hmain kan la khawm teuh ang a, khawthim rualin huai ramri hi kan kan ang. Heng kan mite chunga chet la tute hi kan hup vek hnuah hnam tur tui chiah kan intir dawn nia. Hrehawm leh rapthlak takin an thi ngei tur a ni. Pawi pasal tha te pawi sawi hlauhawmzia an hriat ngei ngei hi a ngai. An lu ruh ro 50 ka khawl tlin hunah Lusei khua kaiin an lalpa ka hlan ang, a han ti thum bul bul a. A kawi mi sawmte chauh hian an pasal tha leh an lalpa thuruk hi an hria a. Chutah pasal tha chuan han sawi zawm lehin, Kan lalpa in bungherh pasal tha te a va pun dawn bawk a. Anni an rawn lan hmain kan hmelma te awmna chin hi hriain an tlanchhiat theihna tur zawng zawng kan lo hre vek ang a. Bungherh pasal tha te an rawn thlen rual rualin kan hup barh tur a ni, han tiin an chawl hahdam tawh bawk a. Hnam tur la tur chuan an liam zui ta sung sung a. Lo sul hawn hun awm thleng an han lak hnu chuan an la tam khat fu mai. Chutah, Aw le, huai ngaw kan tih chu i kai dawn ang u hmiang. Eng chen nge kan awm dawn kan hre lo nen. Buk tha tak kan sual pawh a ngai ang. Pasal tha chuan han tiin, hnam tur an lak te nen chuan ṭih ru zet chungin huai ngaw chu an kai ta sap sap a. Chalvunga te pali pawh tunah zawng Runzawl khawmawng lamah chuan awm hmun an khuar ran tawh a. Zan han thleng sela, khaw han bih chian leh reng reng chu tha an hriat avangin he lam pan leh ngat pawh kha an ni a. Khua pawhin that zai a rel zawm zel dawn nia a lan rih avangin buk han sual pawh chu tulin an hre lem lo. Chu bakah Runzawl dai vel zawng zawng chip chiar taka hretu Tialsuia a awm bawk a, tawmna mai tur zawng an buai lo turah an ngai a ni. Zan a han ni tan a, Hrangvunga chuan zanriah bar rawtin chaw chu an bar zui ta thuai a. Lal in pawh an dan pangai tein zan tir atang chuan thawm a awm leh tan tawh a. Pawn lamah chuan naupang tualchai thawm pawh a awm hma kher a mai. Chutih rualin puitling thawm erawh a reh fu lawih thung a. Chalvunga chuan, Kei leh pasal tha hi kan inkawp ang a, ka u leh Manhle hi inkawp thung rawh se. Keinin hmar lawi atanga khua kaiin lal in kan bih ang a, nangnin chhim lawi atanga kaiin khua in lo bih thung dawn nia, a han tih chuan Tialsuia chuan, A tha khawp ang, Remchang ka hmuh chuan kan Lalpa nun laksak ngei ka duh dawn a nia, a han ti zui nghat a. An duh emaw duh lo emaw, khuarel a nih miau avangin zan hun chu lo thlengin thutmuan ar pawhin zai an vawr leh al al tawh a. Chutah Chalvunga chuan, Aw le, Kan kal tan dawn em ni ang? Tul lovah hriam lek loh hram ni se la, chengrang phei chu rawih loh tawp tur a han ti a. Tichuan, Runzawl khua chu an kai ta tham tham mai le. Chalvunga sawi ang chuan Tialsuia nen chuan lal in lam chu an pan ding nalh a. Kawmkar bel chung zel chuan kal siamin Tialsuia chuan, Hei hi kan khaw nula ngaihniangi te in a nih hi. Bungher lama a zin lai a ni a, hmu ve nala chuan i ke pen a sak ve ṭal ang mawle, a han ti vei sup a. Mi dang dang in te pawh chu sawi zelin, Hei hi kan in a nih hi. Ka sawi tawh ang khan ka nu leh ka pa te nen kan cheng ho thin a. Mahse tunah chuan keimah chauh ka ni tawh. Hei hi Thlakhura te awmna thin a ni a. Zamliani nen khatiang an han nih takah khan an inhal sakin a chhungte pawh Lalmualah sawn khaw mipui zawng zawng hmuh lai ngeiin Lalpa in an lu a laksak ta a nih kha, han tiin an khaw chanchin sawi pah zel chung chuan Lal inhnuaiah chuan an kun lut ta zal zal a. Lal Chiahmunga chuan an tlangval thi te pawh hrehawm a lang lo chuan a rorel pui te chu han thlek kual dun dun in, Ka pasal tha Tialsuia chuan min phatsan ta mai a maw? Engkim a hre vek ta a ni awm kha. Mahse a pawi lo. A lu kan lak vat a ngai a ni mai. Bungherh pasal tha Thatkiava te an rawn lan hunah zawk Engkim a danglam tawh ang. Nangni ka rorel pui te ho pawh hi in ropui zual hle dawn a nia. Mi nel mai mai tur a awm loh tur, a tih lai chuan Lalnu Uzingi chuan, Lusei val te an tel in ti em ni kha? An tel tak tak a nih vaih chuan kan tan a pawi hle ang le. An luhlul zia kan hriat tawh kha, a lo ti ve vat a. Lalchiahmung chuan, A ho mai mai e mai. Ka khuaah pawh an rawn kai nawn ngam tawh tawp nang maw? Rawn kai ngam ta pawh ni teh reng se la, ka theng thawngah an lut phak lo ve. Salah ka lo siam leh mai ang chu maw le, tia nui huah huahin a hawi vulh vulh mai a. Chalvunga chuan Lal chapo leh intivei tak zawng a ni phawt ang, a ti rilru rauh rauh a. A tlangval mi heti zatin nun an chan tawh chung pawh a, chu lam reng a sawi hauh lo mai pawh chu mak a ti fu mai. Lal Chiahmunga hian a nihna takah chuan lal dang sel bak thiam a nei lo va, a inti lal em em a. Midang bulah lah lal nel awm awm tak a langin Naupangte chenin a han ko kual vei thul. A rorelna tak erawh a kha em em thung a. Mahni chi te ngei pawh sala kai duh kha a ni miau mai a ni. Lal in ti ti chu a phawhraw kher mai. Lusei an huat thu te, a pasal tha Thlakhura leh Tialsui a huat thu te chu a sawi dur dur reng a. Tialsui phei chu a nung chunga man a, Sal chhawra chhawra duh thu te, a nu leh pa nen lam a thahsak thu a la sawi zen zen loh chu a sawi chhuak ta tlat mai. Tialsui lahin inhnuai atangin a lo ngaithla ran mai si a. Chutia Lalpa meuhin a thil tih a han sawi takah chuan Tialsui insum zo ta lo chu Lal inhnuai atanga tlan chhuah a, Lalpa han sah bawrh bawrh mai chu a duh ta mai. A tawlh nghal zawk mai reng a. Mahse Chalvunga chuan lo vuan vatin Zaizira a la hun lo ve a lo tih avang chuan Tialsui pawh chuan ha chang thial rap rap chung chuan ka han that ve ange, dam hi ka thlahlel teh lua lo ve a han ti a. Mahse Chalvunga chuan Pasal tha, hetiang hunah tak hian a ni ngaihtuahna hman ngai thin ni. Anni nun i lak avanga nun i chan ve kher a tulna a awm em ni? Nun lo chan ni ta la, phuba i la zo hman dawn reng reng em ni? A tih lai chuan Lal rorelpui pakhat chuan, Lalpa, bungherh lam chu an rawn thawk chhuak tha in i ring em? a han ti zauh a. Lal Chiahmung chuan, Tha e le, ka sawm an ni a, an rawn liam nual ang. Ka pasal tha te ho lah mi sawmnga an liam tawh a, huai ngaw zawng zawng saw tuk dar vek rawh se. Chuti rualin khaw lamah tlangval kan indah tlem ta deuh chu a ni. Fur lai a nih nen, sapui ha ziau lakah pawh kan buai ve thei riau mai a han tih chuan, ni e, an lo ti tliar tliar hlawm a. Chuti lai chuan pakhat chuan, Awhawi, ka han inthiar dawn teh ang. Ka pumpai a nuam lo riau mai, tia han ding chhuakin a bula mi chuan, Nangpui hi inthiar hun mumal pawh nei lo, a lo ti vei fuk a. Chu pa lal in pawna a han chhuak, dai lama pan ta chu. Tialsui leh Chalvung chuan pan hnai vatin Chalvunga chuan chu pa kal tuang tuang hnung lam atang chuan a ka chu han hup sak thutin Tialsui chuan a banah a lo vuan nghal a. Chu pa meng phawk hlau lutuk chu chet pawh che ngam eih lova dingin, Pasal tha, nang maw? Enge thil awmzia ti ni awm takin Tialsui chu a melh run mai a. Tialsui chuan, Thawm i chhuah vaih chuan i lu hi ka la nghal dawn a nia, tih pahin dimna tel map loh chuan a lu ah chuan an khawng zui chawrh mai a. Chu mualkil kum bih tam tawh lam chu hlawm nawkin Tialsui chuan a han chawi kang nawlh a. An piah deuh a khama paih mai a han tum chu Chalvunga chuan, Khai, tikhan awm sela a tha zawk ang, a lo ti vat a. An mi kuk thluk pa ruang chu lal mual sirah chuan zalin lal in lam pana an liam zui leh chiah tihah chuan khaw hmuar lamah chuan na tuar ṭe rawng rawng thawm an hre zui ta tlat mai. Hrangvunga leh Manhlea chetna em ni ang le? Mahse thawm an chhuah hma deuh si. Lal inchhunga mite pawh chu ri nghal nak nakin lal inah chuan lal rorelpui paruk ngawt mai an la awm a. Lalpa chuan, Nang va chian vat teh, tia pakhat rawn tlan chhuakin lei a rah rual chiah chuan a lu chu a bung nghal hmawk mai le. Lal inchhunga mite lahin an rawn ngaihven zui lem lo bawk a, engmah reng an hre lo. Chalvunga chuan, Lal inah hian kan kai ange, Min lo veng dawn nia, keite chu min la hre hleinem, a tih lai chuan na tuar au ruah ruah thawm chu an hre zui leh ta. Lengi run kai tlangval te pawh chu pawn lamah chuan rawn tlan chhuak sap sapin khawi lamah nge tiin an han in au kual a. A hmasa zawk a na tuar ṭe ri an hriatna leh tuna mi lah chu a in ang lo riau mai nen. Pan lam tur zawk pawh chu an hre lo va. Chutih lai bawk chuan na tuar au ruah ruah thawm an han hre zui leh zet chu tlangval awm chhun chhun te chu an tlan nghal a, an ri nghal sup sup mai. Tialsui chuan, Kan thiante an ni ang, pui an ngai angem? a han tih chuan Chalvunga chuan, Ngai lovang, Awmze nei takin chet an la a nih chu, han tiin Lal in kawngka chu a han pawt hawng rawp mai a. Chumi rual chuan a thal ngul chu han kuai bial pawpin, Tumah khan chet chhawn tum reng reng suh ang che u, a han ti nghal tuar a. Lal Chiahmunga chuan, Tunge i han nih khang lan a? Ka in te i rawn kai ngam a ni maw? Kan pawt sawm vek che anga a ni mai lo, tia a han tho kang chu. Chalvunga thal fang chu dawk zawkin Lalchiah mung ban rekah chuan a bur chat mai. Lalpa han ṭe that chuan, Bawr a u, pakhat chauh a nih saw, a han ti tuar a. Mahse kawngka bula chalvunga ding bawh hmasak ber tumtupa chu luhek huamin inchhung lamah chuan a rawn tlu lut zui leh rawp mai si. Pakhat chuan Lalpa chem chu han pawt dawk zawkin chalvunga bawh chu a han tum ve ngawt a. Mahse awm phel hawkin ani pawh chu a tlu zui leh hnawk mai a. Chu veleh Tialsui chu rawn lang ve nghal thuaiin Khawnge keiman aw? Heng miten awm ho hi dim vak an tul ka ti lo, tih pa lal inchhungah chuan rawn zuang lutin a hnaih hnaih awm chu a sat ta mial mial mai zawng. Lal inah pawh chuan na tuar ṭe ruah ruah thawm lo chu hriat tur a awm ta lo. Lalnu chuan, Zah ngai lul teh u, a han ti tak nain Tialsui chuan, Zah ngai a, ka nu leh pa in tha lai khan an chungah zah in ngai bik em ni? Khawiah nge Lalsual chu? tiin Lalpa sa leh a han tum chu. Lalnu chuan Lalpa chu lo namsawn dawrin Lalnu darah tak mai chuan Tialsui chem chu a lut ta thawih mai. Chalvunga chuan Lal in pana rawn tlan te chu a lo thal mial mial mai bawk a. Reilote-ah Hrangvunga leh Manhlea pawh chu rawn langin Lalmual lam pana rawn tlan chhia te chu Manhlea chuan a talh tum chuan a rawn hem leng lawp lawp mai a. Lal inchhunga mite ni se, an pumah te, an keah te, an banah te hliam an nei avang chuan an tlu kawi nuaih mai si a. Chalvunga chuan Lalpa chu pawnah han kai chhuakin, an Lalpa meuh pawh ral kutah a awm a ni tih an han hriat chuan Runzawl val la awm chhun te pawh chu an ding khawng ta reng mai. Lal chapo tak chuan zamna reng la nei hauh lovin, Ka ina chaw zawng thin khan maw ka in ngeiah thisen a chhuah tak mai le. Lusei pasal tha vak raw lai mai maiin maw ka kawt laiah ka mite in han thah khang lan ni. Lo ngai reng rawh u. Bung herh pasal tha te an rawn lang ang a, ka pasal tha sui chhum te an rawn kir bawk ang a, in chak lo hle ang, a la ti chher chher mai a. Chalvunga chuan, Lal engmah ti thei tawh lo chu an phun an phun a, an inphun lungawi ve mai chawk a nia. Mahni chipui ngei pawh sala hreng duh lal hi engtin nge in la zui duh a? In pasal tha Thlakhura khan in eng pawi nge a sawi? Saldiriam u chuak lutuk tak in lalpa thil tih kha tha a tih loh vang mai a ni lawm ni? Lusei chi in hmuhsit em em te lakah a nih hi, tunah pawh i tlawm tak hi. Enteh, i tan rim tak a thawk a, i tan a lu pawh hlan ngam thin i pasal tha hi. Tunah i lamah hriam eng vanga lek ta mai nge a nih? A chhan chu maw, nang hian i hai lo ve. I miten an hriat ve hauh loh chu hei hi maw le? A nu leh a pa i thah sak a, nangmah ngeiin i sawi lai khan kan lo ngaithla reng asin, tiin Lalchiah mung chu a han beng then sawk mai a. Chutah Tialsui chuan, Aw le, Runzawl khaw mipui te u, kei kha leh chen in tan dai do va, ral bawh a, sapui hma tawng thin khan, tunah kha leh chen ka lo zui ka Lalpa nun la turin ka rilru ka siam fel ta. Lusei pasal tha sawi ang khan, he Lalpa hian ka nu leh ka pa min thah sak vang a ni. Nangni hi huatna tur che u reng ka nei lo. Mahse he Lalpa hi zawng ka that ve ngei ang tiin Lalpa banah tak a chem zang lam chuan a an hlap thuai mai a. Lalpa na ti lutuk ṭe vawng vawng chu lainat tawk an awm lo thei lo. Mahse engtin nge an han tih chuan ang ni? Hnung lam a han melh a, Manhle chuan talh tum nen a lo melh run mai si. Chutih lai chuan aw ring zet mai hian, Ti thuai thuai teh u, liam kan ngai a nia a rawn ti a. A aw chu a ring tha bawk a. Runzawl khaw mipui te pawh chu an phu zawk hlawm mai. Tialsui chuan mipui zawng zawng hmuh lai em a Lalpa nun han laksak chu tha in a hre lo va. Aw le, huai ngaw lamah Lalpa hi kan hruai chhuak dawn a. Min rawn um in awm chuan tumah ka en liam mai mai tawh lovang che u, han tiin Lalpa chu a han phih lawp a. Kal rawh le, Sali hnuh thin anga hnuh ve kher che i phut a nih hran loh chuan a han ti a. Lalpa lah chuan, Ka kal dawn lo, in duh leh min that ula ti nia. Thi hi ka hlau ve maw intia mi? Pawi lal ropui ka nih hi, a ti chher chher mai a. Chalvunga chuan, A thu chu awih mai ta la a that zawk ka va ring em. In pasal tha chhuan tawlawl khawsiaka pawhin thu a awih lo avangin a lu ka laksak ta a nih kha, a han ti mai zawng. Lalchiahmung chu a meng pawng hlawt hlawt mai a ni e. Aw le, bung sawmkua leh pathumna chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung sawmkua leh palina min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.